miso helpline so chan lo thil thrin tu le song song te ama sa in chebe kan buk le chawa hei tun truma hian I nge mi cha frang frang kan sei siang an soi tel lo sam hairstyle le mi sia karon soi le do na chuan I sam hairstyle la khanin ti frang frang in lo thak kwal to pon mai theya amaro chui thak kwal singa khan enge ngei nat ber ti kha lo ngei to la chuan chuti rualin ai lo thak le che to pon mai theya maro chu khami iput lai mek le nge I thin lunga le inin a frang frang kha lo ngei to ta la chuan tu na karon soi tu nei hen aloin milani chuan comments lama te lo soi ve ngei to nia ole ma sapera chuan boys ka thin ta se hei samtoi taka ka thin te hi mane to ka in thing tok ve tak mi kon fi tak ani du le ya khung chot aya wa chuwa nuam ti jok an nia han biang biak vel po an nuam du le ya chuan hei samtoye ti lo hian belchiana ngei nat riau hi ani du poka thian thar siam zum zum hi an thiam em poka chuan thil ti na ma po fing taka thil zap thiam an tlang pui poka ni chuan thil dik lo le puaina point dik na ngai poi mo le mani in thunun thiam tak ani du tlang pui poka chuan che zum zum chi ani du tlang pui poka hai ngei tua chiang lawa thil han ti zum zum po hi an nei fo poka ni chuan tot le chuan samtoi pa ngai hi ni ve le ta se hei samtoi pa ngai ho hi om se chu dar thleng si lo samtoi pa ngai ho hi an nia yang ho chu ngei dan ke tak nei mi an nia dik nia an hriat chu ti mai thrin mi har sa jok poni se thale dik nia an hriat chu tilui tang tang thrin mi an nia chuan thian siam an thiama ngei song lama hian an le lutuk lo tlang pui poka midang ang lo takin mi mal nun emo na thona mun emo kholai nun emo poni se an thia rang thiama an polai tu khian bokani chuan thil bi thia ang thap thap ang chi hi an ngei thei lem lawa om je chu do theina an la chama ni chu chuan thil thiam an nga du phiana thil thar le dang lam han ma chon hi an phul zo tak an ni tlang puya chuan thil ngai reng ngei thei lo chi an nia lekha an thiam thei phian bokani chuan dot lia chuan sam dar thleng vela zuwa thrin te hi sam dar hol te hi an nia a tlang puin ngei no pe le nu ta pan ni du tlang puya chuan an ngei no pe na hian mi an me ma em poka an na ne ma an zai lam tlang pui poka chuan an mel thu phian poka thil thar han chin thar nei te hin ngam an tia thian siam an thiam em poka trong thai ni si lawin trong siam hi an paya mi thu sei le ti han ngei thak heu ang chi han thiam poka chuwang chuan an nel oma NG vong an lo du le bokani a to pera chuan samsei pa ngai ho hi ni ve ta se hei samsei ho hi film khu le do thei tak mi an nia palamata na sap thui tak mai thrin mi ani poka chuan kopui zon na hianin nei zong hetlerin tak tu mi an nia ol sam taka chenle mai yang chi kha an harsa ti zong taka nia an du em pokani chuan an do theina fang hian an palam huna po che chelawin anom thei pha bok thiani chuan an nu ne min an mel thatang pui poka thil hla ma tak ani du poka chuan an jaksum tlang pui poka ni chuan khati zong kha ni ya tuna karon sei ho kha imizia nen alawin milani chuan comments lama te lo sei ve ngei to nia ole fe tu zong te in safa in mangtha hun panu le ve kole